Tun truma kan en ho tur chu American science fiction action thriller movie kumsang ni pasaria anti chua next ti ania ato phlengin minlo thlir sak do nia video te minlo hlut sak thina wangin kan lo me Frank chu dainara lo langin bara thuwa asana bun lai uluk taka en nu chuan banga sana in khai chu a en le atai mar chu metin pon lam an thleka ma se tu ma ron kal a mutlat lo Frank chu backstage satanga ron kalin mipui ma a magic asoa mipui zinga nula chelo tak chu azuk pan stage sa lon turin asoma athi or lai chu reilo te a thil in laia atlak tur thu soi Nula chi chu anodom laya aron tatha a stage sa Frank chetlavel chu uluk takin NSA agent Kelly le a partner Kavanok ten anlo thlir renga Kelly bula chuan engwangin nge hepa hi kan zui reng tin hun an khora la ngai Frank chuan a magic so na mun chu chua sanin casino lam apana Poisa khel turin table pakhata chuan a thungal chat Poisa tam tak abet du ngai lova security ten anman chua a lawatin ni adu chuan tam tak man thei ania Frank hian thil thleng tur hriat lok theina mak taka nei ani minute ni borvel chu olsam taka lo mulok thein a ai thui sha tur chuan angai tuana a sen fe angai thung Khovela thil lo thleng tur zong zong chu a hre thei bik lova ma se anuna a thil ton tur a hre thei thung ani casino security te chuan blackjack a khel lai chu uluk fashion in an lo ena magician ani tian hria a trick aron man an hlau dewa security bengalin Frank chu veng turin an ti ni Frank chuan an thil ti tum chu alo hre khiawa rang takin do kan chu a tho san ngal akalpa chuan casino chu mi pakhatin silai nen rok atum ti a hria a mi pahnih aka plum nge nge Frank chu chevatin rukru silai chu alak saka security guard te chuan Frank chu an ron zuya ma se a thil ti theina hmang tangkain ama man tumtu te chu abum chiang hle casino a chua san nu chuan security ten police an kola Frank chu motorin an zui ngal rail chak taka ron tlan chu shelokin ahun taka rail kong chu acrossa man lovin a chuak le ta ni casino a Kelly Khan video footage alo en leta an director wisdom nena Frank hian thil thleng tur a shelok theiani tin a shil Kelly hian thlani chung alo zui towa ma se aman thei reng lo wisdom chuan bomruk chuani thu shilin kan agent zong zong ten an zong me ka nangpon mi maksak tak chui hi bansan la thain ka hria atia Kelly chuan hepa hian thil mak tak tak atilai kamit ngein ka hmutoa kaman chuan a theina te hi kan mang tangkai theidon ani alo ti ve thung wisdom chuan ninga chung huni nei tina kalsan ta ni Frank chuan aka ruk chua chu garasa akhaluta a chen pui putar earflow omin pulan khel dun Frank chuan diner chungchang soin hun rei tak ka ngak to ni atia Irfian thil thleng tur lo mulok thei chu thil thalo taka ngai Kelly le a ho te chuan Frank chet vel na zong zong chu an chui ngala an chet dan tur a hriat lok thei zel awangin film khur turin a cha Frank chuan reilo te a police an ron thleng don tin Irf chuan tlan che turin atia Frank chuan enge alaka andu ti hre turin lo nga thaina hria
chuta Kelly ama in aron luta nuclear bomb misualin anruk bo chungchang chu shilin minzon puiro tina som Frank chuan chu tianga olsam anilo ati nu chuan Kelly in kapui don chelom anilo chuan kan manang che atia police anron lut ngal Frank chu ahun pa ngaya let lein atlan chia atuka chuan dainara khan let lein asanubun lai timer chu ahmet le chia anula nga chu aron thlengta chunu chu list ni in Frank akalpel nu chuan eitur lam turin a thua reilo te a abial pahlui ron langin Kelly kutchu a mer saka akianga let le turin atini heti lai hian Frank chuan list vabiak po dan tur chu anzir lok vela atopa aril ruhne dan tur chu asheta abial pahlui hne na chuan kalsan turin avatia ron tho chuakin Frank chu ahnek thlutop abial pahlui chu chuak turati in Frank chu akai thawa ina em ti pain poyati thu soi Frank le list chu in mershiatin Chris Johnson ani thu shila aming dik takasoyani Frank ti ming hi magic asolaya astais nei mania akar miswalin anruk sak thu soi lein akal na turte ashila list chuan chulama chuan kakaldona lom Thlang che idu chuan alo tivat an tlan lai chuan Chrisan in tong tur kan niang diner pakhata chol hona tur inang kan ni le zela an tivela list chuan athu soi chu apom zong ani chia alo tumlok reng wang ni lovin kan in tonga kahlim via wasin alo tive thung Chris chuan a that na sat chu tin an ti thi tui dun hle Kelly le a partner kavanok te khan Chris chu dainara an lo chui thlenga na thokte a chanchin an hanzo chuan Chris chu ni tin dariat le minute kwa chia chia dainara chuan aron kal zia thu an shila police nen an chua dun khasoin an kalna tur an soiri kha an lo shia Kelly chu an shil le an chua nu chuan kavanokan Chris hi midangin an zui ve ti a hriat thu alo shila heti lai hian miswal ho chuan an nuclear bomb ruk chua chu an lo thuk rume ka Chris chungchang soin an ho tupa chuan that turin a shila Chris Thil mulok theina chu hria in an tana noksak theidona tin ni Chris le list te chuan na motor chu konga na thokten an lo ti dinga an zinga pakhat chuan leimin wanga konga tlang lo thu alo shil riana tur hotel nai ber ako mu nu chuan an let lea an vatlen nu chuan list chu room a mu in Chris ve thung chu car area kani an mun puya tangin Kelly le kavanok te chuan an motor chu an lo muchat mai chuta an director wisdom khan nuclear bomb chu puak thei reng ani wangin ami te hne na chuan chui chuak wat turin atia Kelly chuan alo chang wata Christian minzon Khawpui theiang kan man phot turani tuna chuan aumna kan hreto tin heti lai hian miswal ho khan Kelly te in biak na chu an lo ngai tharua police motor zui ruk thain an shia Chris omna a hruai thlen nge an ring ani hotela chuan list in bol zo chu uluk takin Chris chuan alo ena a magic trick mu tirin lekha pangpara chantir pangpar chu pe in an info pa Thil an ti zo nu chuan list chu Chris oma abei hle le a heti lai hian Kelly te khan an lo en thlareng to ni list ron chuak chu mu in ruaman na thatak Kelly chuan aneya list chu zuin Kelly chuan NSA agent ani ti le
Chris si hun rei tak an zon to thu a hril motora alu pui hnu chuan casino a achet dan kha an hmua Chris thil hriat lok theina chu hrilin tlan chiat nan a hmang tangkai che ni hi tin a soi muthil na damdoi a in tura phul turin an tia minute ni ral nuwa in tir don nia tin uluk takin an ruwa man na chu an hril fia lis chuan pui alo rem ti ta ni hotela alet le nu chuan Chris chu bedroom a alo intifaya eitur siam pa in damdoi chu theituya a thlak ta zau mai le Chris ron chuan nu chuan duat takin akua lis chuan theitui chu alo pe ein man trap tin aril ru a thlak le a pona thil thleng kha a hril ta ni thil lo thleng tur ishelok thai tak takem ni tia an zo chuan o hre theye ti pain TV a hnung chona channel a me son ma in lo lang tur a soi ngal zel lis bula chuan a thil hriat lok theina chu a pian pui ani thu a hrila lis chuan mak ti takin I thil hriat theina hmang chuan min hmang tangkai em ni tina zot le Chris chuan ni love ataka ka ton ma che khan kalo mulok dai to chea ka Khawpui tur mel tha le duam em chu ni tin dai nara khan kalo ngak thrin che ni tina shilfia Chris chuan police te chu tran pui du viau ma se an boina hian pui thei ain rin lo thu a soi Lis bula om hian thil thleng tur chu thui tak a mulok theia ma se police ten an hriat pui lawani Chris chuan an tlan chhuat theidan tur ruwa manna neya Chris chu Kelly mutura ron chuakin in bul khama chuan a zuang thla a an ron zui ngal heti lai hian Lis chuan motorin tui dana a ron sut thluk tira Thinglian tak tak khama chuan alum thlahum mai Chris kongpuya a thlen thlak nu chuan Kelly khan alo chang rana chuta thingron lum chuan adel hlum don ani ti hria in Kelly chu a chan suaka an man pha ta ni heti lai hian Lis kha misual havin an lo man ve bok Kelly chuan Chris chu an headquarter a hruain min pui mai lo chu ti thei inei lo atia ama a TV a chuan news and tirin nuclear bomb an thuruk na mun chu hrechuak turin atini news ain lai chuan hun lo la om tur mu in Lis kha in chung zola an lo phuar beta puak thei thil an hak tir trup mai news reporter in thil thleng vel a soimol mol lai chuan in chung chu aron puaka Lis taksa dar vekin athi chiang le thil thleng tur a hriat nu chuan Kelly hne na chhuah turin angena a thil mu chu a hril lo Kelly in a chhuah san nu chuan Chris chu a tlan chuak thei hra mani headquarter satanga chuakin Lis a hmuna in chunga khan a chowa Kelly in aron phak nu chuan in chunga akal san chu zot Lis an man ti le an tha dan tur zong chu a hrila Kelly chuan ruwa man na thatak nein Chris chu in chung zola chuan a chhuah phei tira misual zinga an sniperin alo muchat mai aka thal top nu chuan Chris thi to thu a thiante a hril vata Christian silai mu bumin alo thi derani police ten akap tu sniper chu an lo da thave ngala Kelly in tuna chuan ithi an ring tawnga Lis le misual ho chu ol sam takin kan zong mu thei tawng atia Chris chuan helai hmuna hian Lis chan thei dan tam tak ka ngei tu nu pon atopa athi zela ti in thil lo thleng tur thui jok hre turin thei to pachua Lis an phurna motor number chu a hre theia Kelly a hril ngal motor atang chuan misual ho omna chu an chui chuak thei ta ni Lis an hrena hmuna lut turin an in puacha ngala
misual ho omna an pan lai chuan police ho chu apui zela Liz chu longa an hroi luta Chris chuan misual omna hril chhun zom zelin Liz an chan chuak thei ta ni Kelly chuan kan hna kan la zo lo nuclear bomb omna izon hmuang ngai atia Chris chuan thil dik lawa om thil ti swalian tak ka nei ani tin Liz ringot angai to na lama bom omna chu a shadik lova tuna apuak don ati tuar hnu chuan bom chu puakin khochunga mi tenen chuan an thivek ani chuta Chris chu hotela khan aron har chuak zoka Liz kwa in a oma alo bei hle man mo takin Kelly a phone ngala bom omna chu ka zon puyang cheu ma se Liz hi in kalsan turani avatia Kelly chuan alo rem ti ni Liz chu kai thavin thil poimo tak ti tura ka chuangai atia ilo kir le angem an ti chuan te reng mai min lo ngak rengang che tina chang chumi hnu lok chuan Kelly in Chris chu aron hroi ta ni